Malsawma daifim thlirtu zawng zawng te chi bei vek ule. Ka hming chu Larinzuala a nia, Ziambawk Pathfinder Club ah hian Master Guide ka zir ve mek a ni. Awle, ka tet te nursery atanga hun engemaw chen hi chu kan kohhran school Million English School ah hian ka lut ve a, tah chuan Monday zing tin hi chapel kan nei thin a period khat chhung, tah chuan chorus hrang hrang leh hla chi hrang hrang te kan sa ve thin a, vawikhat chu chuta kan hla sak thin pakhat He's Still Working On Me tih hla hi ka ngaihtuah chhuak zawk mai a, he hla hi ka duh em em a, he hla atang hian Pathian dawh theih zia leh hmangaihna a ngah zia hi ka zir chhuak ve hian ka hria. Ka duhna chhan em em chu lei leh van leh a chhunga awm zawng zawng mai siam tur khan ni ruk chhung lek kha hmang a ni Pathian khan. Mahse kei misual min siam tha tur chuan vawiin ni thleng hian a la thawk a ni tih ka hriat hian ka lawm ve em em a. Lei leh van leh a chhunga awm zawng zawng mai ni ruk chhung lek a siam zo thei si kha kei misual mi fel lo min siam tha tur hian vawiin ni thleng hian a la thawk a ni tih ka hriat hian Enge dawh theihna ngah zia te leh hmangaihna ngah zia te ka hre chhuak ve a he hla atang hian. Tehkhinna pakhat han sawi lawk ila, lung ker thin hi kan hria ang a, lung an ker thin a, lung lian pui pui te an thiam thei em em a, lung lian pui pui te te hi an ker a, milem, milim ang tak tak mai, mihring lem ang tak tak mai te an chhuah thin a ni. Khang lung ker thin te khan an lung ker lai kha Eh an lungker lai khan an zawh hma khan enge an lungker kha a va chhe ve emaw a va nalh lo ve a va tha lo ve an ti ngawt ngai lo a ni. A chhan chu an siam lai mek work in progress an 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 siam lai mek a nih a nih vang a ni. An siam zawh hma kha chu an judge ngawt ngai lo a ni. Chutiang chiah chuan Pathian pawh hian keini misual te hi sualin ah tha lo hle thin mai la. Chutiang ngawt chuan min en ngai lo a, a chhan chu a siam lai mek, a tih famkim mek, enge a siam chhoh lai mek kan nih vang a ni. Awle keini Adventist te hi Alabang Kohhran Remnant Church tiin ka inchhal a, he Alabang Kohhran ah pawh hian Alabang famkim lo ve tak tak awmkhawm kan ni. Kan theihna zawn pawh inang lo ang, mahse mi famkim lo vek erawh kan ni tih chu kan hria. Ahh Krista mamawh ve tak tak lo kal khawm te kan ni. Krista eh eng nge pawimawh ber ang kan tih chuan Krista kan felna hi a ni. Thupuan bung 21 chang 12 lo chhiar ila kulh ropui leh sang tak a nei a. Kawngkhar 12 a nei. Kawngkhar bulah te chuan vantirhkoh 12 an awm a, chung kawngkharah chuan hming ziak a awm bawk a. Chung chu Israel thlah te hnam sawm leh hnam hnih te chu an ni. He Bible changah hian Jerusalem thar chungchang a rawn sawi a. He Jer he Jerusalem thar kawngkhar turah hian Israel thlah te hnam sawm leh hnam hnih hming te chu chuang a ni a ti a ni. Israel thlah te hnam sawm leh hnam hnih te kha Tute kan tih chuan Reuben te, Simeon te, Levi te an ni. Mi fel an ni bik reng reng lo a ni. Ahh mi fel nih hnekin tual that te an ni, uire hmang te, ruk ru te an ni. Mahse tinge an hming hi he kawngkhar bulah Jerusalem kawngkharah kawngkharah hian an hming hi chuan si kan tih chuan Ih Pathian khawngaihna kan rin phawt chuan a mi tlanna kan rin phawt chuan he kawngkhar hi he kawngkharah hian kan lut tlang ve thei a ni tih min hrilh a duh vang a ni. Hemi helai a hnuai hi lo chhiar leh ta ila bung 14 kha tin chu khaw kulh ah chuan lungphum 12 a nei a, chungah chuan beram lo tirhkoh 12 hming te chu a chuang a ti. Lungphum 12 awm a chungah chuan Isua zirtirte hming 12 a chuang a nih chu. Isua zirtirte 12 te kha tute nge kan tih chuan Jakob-a te, Johana te, khawpui Rifa tih te an ni a, Petera amah phattu te an ni. He leia Isua an zui lai pawh khan mi fel famkim kha an ni lo reng reng, misual ve tak tak an ni. Elrelna khat tunge ropui ber ang? tih reng reng a buai ve tho kha an ni mi fel famkim an ni bik reng reng lo ni mahse tinge he lungphum ah hian enge an hming a chuan theih kan tih chuan eh Pathian in a min min hrilh a tum chu heng misual te pawn vanram an lut thei nih chuan nang pawn i thei ve a ni tih kha Min hrilh a duh vang a ni. Keipawh keimah ka inthlir chang chuan vanram luh theihna chance hi a vang ve em em a ni. Future hi bright lo ve em em a ni. Mahse Krista kan thlir tlat a nih erawh chuan kan luh theih lohna tur bik chhan hi a awm lo reng reng a ni. Rawmbungli. Changah chuan ti hian lo inziak a, Amah erawh chu hna thawk lova Pathian ngaihsak lo, thiam chantirtu ring zawka rinna chu ama felna ruat a ni, te a lo ti a. Tin, Efesi bung hnih chang riatah, Rinna avanga khawngaihna chhandam in ni, nangmahni thawh chhuah a ni lova Pathian thil pek a ni, te a lo ti bawk a ni. Awle thlirtute, vawiinah beiseina thar nei leh ila, enge vanram hi kan lut ve thei vek a ni. Isua zirtirte pawh kha ah mi fel a ni bik reng reng lo, misual ve tak tak a ni. Mahse, lungphumah khan an hming kha a chuang a ni. A tige kan tih chuan Krista kha an ring tlat a ni. Krista kan felna a ni tih kha an ring a ni. Keini pawh ah vawiinah kan thil tihna te ah hei var pawh han var pawh tum ila Krista kan felna a ni tih hi kan thil tihna te ah enge kan han var pawh tum ila kan thil tih ten min chhandam thei lo kan thil tih that ber pawh silhfen bawlhhlawh ti Bible chuan chuvang chuan ah Krista hi kan mamawh tak zet a ah Krista hi kan felna a ni tih hi kan rin kan rin a ngai a ni. La thirtu zawng zawng te vawiin ni hman nuam vek ule.